thil thleng pa ngai ni lem lo thla le huai lam tharau sual na tho lam chi reng reng hi ataka thil thleng ho hi chu hanji a hlo om chop vak po hi a har sa deuh ni tur ani ma se ataka thleng nge hi chu a bin de dan hi a dang deuh zar hian a hriat tuna karon soi tur po hi ataka thleng nge ani awangin ngai thatu te tan ero han hlawa han khur zoi zoi na tur em po a om chuang lo mai thei ma se soi angin atak ani awangin ami de dan ero chu atong tu te tan ngat phei chuan adang lam deuh ome te tanga fu huan neya kur tai chuang thin kan ni a kumsang kha chakwa samkwa paruk vel khan tum khat chu kapu hian ho te nak tuk lam school in chol tho boka tun lai kan fu her tur put chop angai bok si a zan la hian I han riak lut lo mai te ang atia wangin azana zan chuan kapu nen chuan kan fu huan lam panin kan mut bu le poimo dang takengin kan in zui chuak duna kan fu her thin tu bong padum kapuin amhinga pa te ngei meya aphua chu kai bokin zandar sari vela ram lampan chuan kan chuak ta a kan fu huan omna hmun hi khochunga tangin a hnai tuk lo bok nen dar kar khat don kan kal hnu chuan kan thleng chu ani ve tamaya ka soidu chu heng hun lai hian kan huan bula hian tuma huan lo ram nei anom ve lowa keima ni top kan ni awangin a kho har thlakin a re du vong hle kan han thleng chu munna tur ta siam halin kan bong pa po chu kan thlam hnuai hian kapu hian a thlung hala dikhan lo muro wawa son bong cho tur nimin lama ka sa khol ka vapulok ange ti in min chhuah sana a re du vong hle chutia keima chawa kom lai chuan kan bati chit hi voile khata hian chem hlum tu om ang mai hian a ron thi ta muk maya ka phuna sa khop mai chit kai le mai tumin no alla chu ka mu mai lo le ngala thim tham a han om chu anuam du lo khop mai atopa vane siamin ka no al zon chu ka muta hlawa ka not ala bati chit ka tum lai tak chuan tham nam thak lama hian phedeu voi mai hi ka muthut le ngala makati hle maya ma se ngai that lo na chu engma ka nei ran chuang lo chutia bati ka chi zo ka ngoi tak vung lai chuan kan thlam hnuaya kan bong pa chu alo bu thut maya kan phu chiang em le ngala ka thok lo chawani minute som ni vela ral hnu chuan kapu po bong cho nen chuan aron let vele ta boka bong cho ta chu ape ngala thama ron lu pa chuan ilo lamu hil na nge ilo muthil ka ring to asin thingpui hang kha han chuang lo mai te han in photila kan mudon nia atia wangin mei chu kanun ngala thingpui chu ka chuang ka ya chutia thingpui kan chuan lai chuan kapu chuan atuk lama kan ti hmasak tur te soin ro rela ngoi renga kalo ngai thlak lai chuan a hmami ang chi khan kan bati chit chu voile khata hian aron thile ta muk maya makkati hle mai thila athobok silo he kan fu huana hian keima takhe chu school kallai te kalo ni ve wangin kariak khat le a kapu le midang hi chu fu herlai lo poin an riak ngun hle thung chutia bati thi tamuk mai chu kapu chuan awamak te fo em ve o ti pain bati chu chikai vele maya thil ka ngai tua kapu khan awamak te fo o kha ti mai si a aron thlen hnuwa bati hi avoi khathi na an chau box si a kapu hian ni dangin alo tongin alo hrefo to em niang o ti na rilru kapu dewa ma se eng ma phei chu ka soi chuak ri lem lo ngoi rengin thingpui hang chu kan in du na kan in zo chuan kei chu kamu ngal maya kapu ero chuan thil engemaw ala khoya wangin thlam bulvela chuan a chedeu renga kapu aron lu chuan dar som hi apel to in ka hria thlam kongka te chu ron kal felin namthlak ero khuwa lum dewa wangin akal lo thunga ti chuan kapu po aron mu ve ta a reilo te a chuan kapu chu amu hil ni ngai turani a thom a re ta mak mai ei rol zan men thei hun lai ani awange hemi zan po hian kamu hil ve thei meu lo thil engemaw ka ngai tu a chutia thil ka ngai tu neu lai chuan thlam kot vela hian thom hi ka hreta a
mihring thawm ni main ka hria chak ai thit vel an chawl hahdam emawni tiin ka ngaih tuah zui le a chutia mu reng tan na chu kalo mu hil ve ta aniang chu dar khat velah hian ka har ta hlol mai a kapu chu alo awm lo a tho chuakin pawnah ka chuak chu kapu chu vau lam hmuh theih chin eng lam atang hian a rawn phei lai mek ka hmu a kalo thlir renga a rawn thlen chuan khawngei kal engei tia kalo zawh chuan ti hian a sawi ta a khatia i mu hil kha i hnar vak vaka han kaih thawh che ka tum la in i har mai thei lo a chumi hnu lawk chuan kawmchar lamah hian mihring in be thawm hi an ri deuh sut renga chu nge niang aw tiin ka va chhuak a chu vele rang lutuk hian vau lam saw an pan ta dei a ka awa min chhang lem lo a ka zui ta top a lui kawr an thlen sawn ka mit hmuh lai ngei hian an bo ta dei a mak ka ti khawp mai ka va hawi tar ngot mai ani tiin min hrila kei chuan rem changah la in ani kapu kan mut hma khan bati lo thi muk ringot kha ni dangin khatiang khan a awm ngai reng em bawng chaw la tura vawa i kal lai khan khatiang chiah khan bati kha a rawn thi muk a ka chhit kai leh hnu chuan nam thlakah hian mihring pianzia ang deuh zuang thla phe deuh vuai hi ka mit sir hian ka hmu hman a mak ka ti a sin mahse ka mit vai mai nih ka ring zawk awangin ka sawi ta lo a tunai i hriat ang deuh tho khan ka mut tir pawh khan thlam kawmcharah hian mihring phun deuh mar thawm chu ka lo hre ve bawk a heng thil te hi ni dangin i hrengai reng em tin ka zawt ta top a kapu chuan i lo hre ve ani maw hei hi chu tun hma kan huan hi kan neih tir atang khan ka hre fo lawm i riak ve ngai lo a i hre lo mai ani kha midang i patia te le i u te ho hi chuan ngaiah kan lo nei dei teuh zawk a mahse min ti buai ang chuan an awm ngai lo a chu wangin kan en liam mai zawk ta ber ani hi man kum khan saw kan vawah sawn kan khaw then awma mi te hi sachangin an rawn kala thian dun an ni a van duai thlak takin an in kap palh hlo a chutatang chuan hetiang hi kan hre ta deuh ber ni in ka hria a mak khawp mai an mah ni tak hi chu hmuh hre awm tur ang pon an rawn in lan ngai lem lo an thawm vel hi chu ti hian kan hre ta deuh reng mai ani hi a ti ta a mak ka ti ve hle mi thi te hi an thi hian an thlarau hi khawvelah hian a lo la cham ve thin ani dawn hi ti in ngaih dan ka neih phah ta ani tichuan kan mua eng thil mah kan hre tawh lem lo bawk a mut kham lo deuhin a tuk ziang dar rukah tho chuak le in kan hna ber fu her pawh chu harsat na awm lo takin kan tran ta ani ole tun tumatan chuan heti chinah hian kan duh tawk le ri photanga a aya ngei nom zawk ron ti chhuah atum zel dawn ani min la subscribe ve lo ani chuan khawngei in min subscribe ve turin ka ngen che a tin video te hi like a comment a min share sak turin ka som tak meu bok che ani